pasal tha ming liana then som pathumna ziak tu muante khiang te chumizana khoni misrangwal in tok khom te zolbuk pakhata anan riak zet zong chu khuwa mi puinu naw te chuan an thlamuan pui hle inarin omani zingwa tiana chuan mingliana chuan zolbuk thlanglama thomri rek chu hria in a beng chungun deuh chuan a han chia midang ti har hlau tak chung chuan tho themin thomrik na lai zu thlen chuan triala chu mihringa chan tumin alo in thing na sa hle maya mingliana chuan nui var chunga lo thli rengin mihringa ron chan hun chu lo nga ka nakin dewa chuan mihringa lo changin triala chuan minglian tuk thuan ei lovin kal ro khai tuna hian in tumram lampanin koibem pasal tha ten kalme kania keichu ti hian kalo vakal masanga kanu hin ron chui zel don nia kanuin lo nan chol kalo thiak thina nge tien her vutin abole tadai maya minglian chuan midang ho chu kai tho ngal vatin kan man mo ngai tlat mai engemaw min mo tu hi om tlata kuai thanganen hian lalin pan du nila kan mamo turang chu kan dil top mai neng chu tikhan lo in siam ula zolbuk ruam thlang atang hian kan hel don nia tin lalin lam chu wai thanganen an pan ngala lalin an thlen chuan lalfanu chuan meilo nun vatin chutia jing thanga an kai ten ron rabri chu phokra hian alo mela minglian ate mela mu chuan han thok hak pa hian ekhai lo leng thuru pasal tha tela nireng cheu chuan engein du le an ti chuan minglian chuan lalfanu kan chu ngal mai ngai don sia kan ron tlo koi jok cheu ani kongla ka kan tram hlavin kan ron pur top mai cheu ni hi a han ti chuan lalfanu chu phur taka tho chuakin ani tak chu male tia viral bel chuan hongin faisa engemaza chu puan chuan han bok nola anlo nei sa tlem ba ka wai thanga te lo nei sa nen faisa chu an nga ta hle mai le an thoma chuan lalpo chu ron tho chuakin rap chunga sanghal sarep tam fe mai chu an lok thla chu minglian ata pek turin afanu chu han fun tir le a chuti pa chuan lal chuan tluang takin vakal ula in lo le lama kan wang khua hi in ron loi lu le don nia tinan in thla liam ta mun hlui lama ve thung chuan mingchung nunga chu arwal pui te zinga chuan a thang du bik hle maya a mel tela chu thain alang sarnal maya ama to ka thasuyanga ti hriat ngoi hian a ngong lian chumbat mai te chu apu chuan nui vur chung hian kami sang wal turani he tia chuang takin upa te bula chuan a soi su maya ama to ka thiana ngai na in nula hola chuan pom hi anin chu ni deuh ber maya anu po hian a pom chang man meu lo ani minglian anu puila chu anulat lai ai main athazo ke mati tur hian ano sur maya chuti lai chuan koibem halka poi lal ina chuan murvalen lalpa chuan akhon bolupa du suwa kalam chu hoin kapasal thau ram chuan akal te hi engti ziange ni le an lo le thar tario mai ka ti kangai lam te po hi atha to lo ve tian phun bul chuan du suwa ka chuan lalpa to khai le lian ira kai hruai na hnuai kalan nia enge man ti lo tura ngayang khonge tuk thuan ei hun don tareng mai voin chu dai hnaya ka tu pa kan tei hoi pui mai nge hei lalnu pon that lama pan zel himo tuk thuan bar tui ule tin in lam chu pan ta heti lai hian minglian ate po chu kal ve zelin triala hnu chu chui zarin kor ruaman thleng thla zol zau khoram chin pel felin leng kiran thlen chuan an chaklama thingzung uai thlasung mai chu zo tu oma in hamta nanan mangti hriat zet thian thingzung lian thalaya chuan sakei tin hamna hnu hi mu tura oma
มิงเลียนจูฮันนุยสุกินอีกลน้ำหุ่นเคร์จูเองติงเอมันแลอาหารติสุปามิงเลียนบุลกัลไว้ทั้งจวนมิงเลียนจูเอ็นเช็กินเฮนาวเซตจูมิชิงปอนี่เน็กเหล่าฮิเลเองตินเงรำจินเตยอาเซียตเอ็มบิกนี่เตียงไอตัวเมกลายจวนมิงเลียนจวนใจจิรเฮียนกุนตูรินหูยาอันกุนเนียมเจียตีจวนสิลายจุรนพวกงาลดอตินโอเลอาฟูเจียงตีรินเชียรัวจวนมิชิงเนตัวรูมงาลเฮียนจุยงาลาป่วยมองห่างหูอินลัชเวดอนขบปนีลุเซหูฮีนังนี่ละกัดลมเชมัยไม่ตูร์เลอินทุนหัวกุนตูร์กันนี่ละเวอินดูจวนกัลูฮิลาอูลาอินช่วงตะกินอินลัลปาเร่งลาลบุลาจวนลุเซลูเชียมเก่งเหล่ากันคายตีนินสอยดอนเนียเตียอาดารังเงินมุลุนัทิชวกจุตีตบตุมินเชนจักจุงจวนหุบจ้าตาจุตีไลจวนมิงเลียนเตจุนเอ็นกัวเช็กินมุนเนียจวนอันอินเซมดาร์งาลาอันชักขามบุลโซลาอินมัดชนเตจูลุเซเลปอยันนี่เตียนเชียดเพยจวนอันทินลุงจูอันนักงาลเล่มายาทิงจุงรินชานินฟิมคุรุตะกะขามลอนชัวตุมินอันปะกายทำมาจักคูมาเตโรจวนกรกไลจวนเฮลเวเรตทุงอันนี้จุงชีปสัมเจียลเตจิงาอันเฮาตุปาเบร์นิโอมาลังจวนนังลุเซจงเทปาอีกข้อเองหูจูไว้หน้าเฮียนตบต่อโดนันนี่ตีนอันเอาเตปาลีเนนจวนอันนุยฮักลมาจุดาขโมยตังวาลจากไอชีตะกัลจวนอินดูจวนกัลูฮิลาราอูมาเซกที่เซนลวงฮีอัตโลนโดนลวันนี้ตีนอดาลเลียมจังอาที่เซนรอนน้ำเจียมจูเอ็นจุงเฮียนมัลเล่มาลามินเจ้าหันอมอุลาชัตูรันยาจุดาอันจิงาหูตุปานิอมตักจวนนุยอวร์ปาเฮียนตูน่าจวนรีมุนขปอยเซลลาอมเจียจูอิเชตองจูอิลูกกันลางาบุงซาระกันตารังตินเฮฮิโลเชโรเกฮิรางโตนารีมุนลเรงลลฟปากันนี่ตีน่าเจมปุยจูอันเล็กกางอวยาจูเวเลทอมเหลาชัวกินทีนดูเหลาจวนอินสิไลคาเลียดาทารูหัวเบเวกินนิโตตีรินเชียจวนจุไลอมหูจวนผู้เจียงเคร์ไม่รางโตนาจวนไว้กะทิลติตุมาเฮียนมีดังเลวินรอลเวกะเรมติเฮาไลเนมแลนังนี่ลุเซเฮาฮีคอยมุนาโปอินซาร์พารินตุมันนิโมตีน่าสิไลจวนหุงเงตซาวามิงเลียนจวนจูอินสอยดานาจวนอินติปัสสัลชาเววิวจูนิโมนังเนียงมิจับปูฮิจูเปียราลทนเลียมกะเชมีลาวเนียอิสิไลไข่ดาตะโดนเงกังเงินมูเฮียนอิลูเลียนตักข้าอัตโลดาร์เวกจอกโดนเล่หุ่นใช้ในลายเฮียนอินเปียไม่รู้อติเลลายจวนจะคู่มาจวนนั้นเปียเดวจังเฮียนมิงเลียนอันวาลุลุลอมเวียคงมีปาเลมีปาจุกันอินฟิมเล็กโดนเอ็มนี่อารอนตีเวเลตากาจวนจุดเดียกิลตินไม่จังอาโอโลชัวตากาจวนจูป่อยปาจวนลุชัวจีนี่เราตีเสียอินอันสิไลจุม่วงจางอินเลียนดาทัตตารีเรียลมามิงเลียนจวนอินสิไลอมนาจังคานตลซอนรูจิงเลียนกันเทียนปาเลียมขะเล่าบวยปุยรอเลอติตากาจวนจิงเลียนจุนิมการจังจวนรอนชัวกินจุงป่อยเฮาสิไลจุโคมซักเวกามิงเลียนจวนตูน่าจวนกันดินหุนอินทากเข่งตาตุงกับมาเฮียนดิงงำเจวเลอันตีจวนอันจิงปะกัดเจลเป็นชัวกินนังลุเซเมลเชปาฮิกับลาวเทระเตไลเนมเจคงกับเจมปุยขันละเตวตีนไอเตปุยเลียดลาจุชารินอาชูงะเจมปุยไลเล็บลบจุอารอนเล็กชัวกาจุตีรัวจวนมิงเลียนจุรอนโบงาลทุดไม่เล่มาเซเอ็งไลมาฟิมคุรนัเหลาไงเหลามิงเลียนตานจวนอาเจมวงมานี่จูป่อยปาเจมปุยอาลุโซนเหลาทอกเพย์ฟัวจุกูนเจ้าปาจวน
a chem churang zet hian alo vai chuak ve nga la chu pa in siam rem man lo ngong chu wai nop khopa an sat mai zong alo mutu te chuan a chet ran dan em chu makan ti tak zeta minglian a chuan a chem puya thi sen tharlam tak kai le fartluk tluk chu en poen du lo chuan ri mun lalfapa arang to na chuan en lein nangkha atira khani tong por ve hle maya ingamani chuan lo pen chu ro le a han ti le meu chuan arang to na chuan hlau ru tak chung hian a khup te chu a sai ta hlak maya chuta minglian a chuan zinglian midang hi phur ula an lalfapa ro hi chu kamamo tlatani tin hnim pik lama chuan a chem mor chuan a nor phei nok maya chu lalfapa chuan a chunga thleng tur chu hrelo ma se hlau zet thian minglian a hnena chuan ngai dama dil chung to maya midang hu phak lawan thleng ta ti chuan minglian a chuan ta khan ding ro tin hlatok taka chem chu a paisak dai maya chuta minglian a chuan melnel om tak le midmeng thi bruzet chung chuan a hui na ya lalfapa chuan minglian a chezia le om dan chu hriat thiam harati hle mai chuta minglian a chuan odam thlap hian lalfapa local nai te le tia han hui non le chuan lalfapa chuan tim deuh hian aron pan na ya chuta minglian a chuan engwanga lusei ho hi ho em ngei ni chu le in chunga hian enge ti sual kan ne ya mi hring vek kan ni ya kan nam peng adang chau mai zo ka sin hetia tu lo taka milu la khi enge tangkai na om le heile chen ram chuan le kho chuan in hun ka lo mang ve to kan theina te hi nu nau chak lo le pachia te ta na man tura ni zo ka sin midang ri grab na na kan theina lan chua tir hi i hring mi pui te zinga hian ti to ngai suang che in mu sit em lu sei ho hi nangma niang tho hian kiltina kanin zar pharvea a thei fa le ma ni chakna ma chuana mi chapo te hian ren dai ngai hau lawania he khovela ka nei chun kanu chu nangni poi ho kuta hian abora la sin in run mai ba ka aru karala khoin hal sakte hi enge tulna ipalal na wang khua ngei po voile khata meiwa pa changvek theya nangma nge po hian ngai tu chiang la tuna hian piaral kong zo thei renginia ma se nun na hi ahlua mi hring te hian nun na kan pe thei lawasin a han ti chuan arang to na chuan tlangwal a pasal tha kan pasal tha te hian iriru ang vek hian pu sela chuan tu te mai po hian zalen na kan nei theu don ani hi ma se tu na chuan nam anga kanin huat na hi kan thi sen hian a than nan to sin ka ngai sang hle mai che ka chunga zangai ne lan tira wang hian I chunga bat ka nei ni an ti chuan minglian a chuan ngoite ka ti tur ka ti mai nia keizong ngai san tla ka ni lawasin tin mual thuam ram hi kan khothar sa na turania ipa chuan min ti buai lo ram ka bei se a han ti chuan arang to na chuan ani chuan buai nei tok nge yang le ma se ka pa chu ka lo hrilanga in poi khoi tur zong chuan kele ka thian te chu kan pen to ngai lo wang ti lo hriang che tuna chuan in kuta kanin petowa kan chunga thleng tur chu kan nga krengania ati le ta ka chuan minglian a chuan mun hlui pasal tha minglian a hian kan kuta in peto telaka hriamalek ngai lo ve a han ti chuan arang to na chuan ekhaya nang hi mun hlui pasal tha minglian a chumo nia I ming chu kan lo hrebel ve vio to sin ma se I ming ringot po ho em tu kan pasal tha te u naw beiro khai le liang khaya an oma an nila ka chuan I himbi khau lowang le phim khur hleang che a han ti ve sapa chung chi pasam zial te chu minglian a chuan en koldan danin
in nga mani chuan ke ni lu sei te laka hian aru karala chet thoin hriam lek chun zamang cheu enge kan ti thei chu in hремai don ani kan mu pha ka in ring ron rol to ngai suang cheu in tan hian ngen mu pakhat sen po hi awi omma ma zo kani kalula heram chung hi rang takin chua san teu ahan ti chuan lalfa pa chuan pasal tha in lam hoi chuan hriam le ngen mu kan chua don hau lova amai ro chu nangni lu sei le ke ni hal ka poi te in kara buena om hi chu tiare ngot chi ni don lova kapal naram chunga lu sei mel ron in lan reng te hi kapa pasal tha te hian an ngai thei hau lova chuero chu in lo hre ve reng don nia ahan ti chuan minglian a chuan nui suk pa hian anian nu in kho pasal tha te chu ke ni hian kan hlau ther te love an ngamani chuan kan theina kan lan tir zel mayang chu tikhan in ral thuam te hi chu kan lo kol ringa kalwang wang teu ke ni po kan tumram lam panin kan kalange lusei kholam hoi zonga hriam lek chu thina ni ti hi in lo hrengreng don nia ahan ti le sal ta ka chuan lalfa pa chuan kan silai kha min pelet lowang mo ahan ti chuan jinglian chuan pelet la lovea in nun kan zu aringot po kha in tan chuan lom na thamasin ahan ti khol ta ka chuan lalfa pa chuan ani chuan kan ral thuam la le tur hian kan lo kir le nge yang le tia phun sup pa chuan kholam pan chuan an kaltanal nala an mi chan chua pa khomoi tlangwal herlian a chuan minglian a chu en vungin kanun min chan him saka wangin lom thu ka hril du chewani ke hi khomoi khuwa kania kaming chu herlian ani e ahan ti chuan minglian a chuan ke ni hi mun hlui le zong hun pasal tha te kan nia in khuwa chu heta tang hian engtia hlang e le tian zo chuan herlian a chuan choma kalpo ni love kan khuwa hi atira chuan khothu ruk tinan soi thina achan chu mol pong lian puin akar che wang hian kan khomun ma hi mikhwal tan chuan mu har e ma ralaka po hian kan him pha lel thina ni ahan ti chuan zakhu ma chuan ani chuan mual thuam ram hi in khuwa tang hian eng tia hlang e le tian zo chuan herlian a chuan kan khopi atlang bul thun hnuaya ram phar zau zet mai so mual thuam ram chu ni ya kan pi le pu te huna tang towa la si te tu le na mun tia an lo soi fo thin ramani amai ro chu kalchak om lo khopin riwa soi tur hi atam e ma solai mun paltlang po hi soi turan om kala shelo ma se hun le ni te liama kum te hial an ral vezel ta ka chuan kudru kain ho tir tak te khuwa khan bo tumin man lame kani kan khuwa tang chuan ni khat kal vel ala nia in kalani point in film khur hle anga yang kan khuwa tang hian pumpel kong tum te reu te a oma engponi se khuwa chu ilut phot mai tengu tin adar liam chu na ti mel zet chuan a then chaka minglian a chuan i liam nen kha chuan thui kal thei don em ni jinglian lang khan siam ula zon mai ngai ni tloma la lola ke kal chuan kan so don lo mai ahan ti chuan herlian ala chuan mai maya hetiang te chu choi ti tui to le kalom le zon ka ngai lo ka kal theilom alo ti vetlat lai chuan oi thanga chuan tlangwal tloma la du su i liam kha thi sena chuang hnem mai ni tia a zon na tur te chu han siamin kholam pan chuan an zon tanal nala khomoi ko chuan lu chuan putar hnang lai le tual laia no pang lo in fiam te chuan an thil ti lai chol mevin an la hriat ngai lo mi hrangwal som chuang zet main an khotlangwal an wang khuwa ngei maya an ron zon lu tan hmu chuan an lo thlir dau hloma chuta herlian a chuan soti lai so kan chena hmun chu nia kanu ne na khosa ve mai kan ni e
ti hian ei tur tui hnai nei lem lo mai la kan nei ang chu kan ei za mai talong ti teu in chung lama hian lu tang u tin adal hliam hup trat chung chuan in chunga an lu ta anu chuan afa paduat lain hliam mu chuan mi tuit la zung le hlau thong zet hian thilom zia chu han zo ta zakhu manan in ton dan zong han soi zo meu chuan thelom khoveng lo lu te po chu an chek tlaka nakina chuan pau palam to pakhat hian kan la ro rel dan hi chu amak dewani anni poi ho la son nuam tol nan takmin hmanga kan lalpa la hian a hlau em mai bok nen hetiang ringot chuan nunaw te hian thin hun po kan hmang thei don lawani hi tina lo phun ve bala chuti lai chuan naupang pakhat hian zakhu ma chu kapu iwan chak mel em min ko ki chuan zawem a han ti chuan zakhu mala chuan nui hak pa hian ekhai a chuti tur mo ti pa chuan naupang chu han choi kang lopin a ko kia chuan han thut tir wanga chu vele naupang chuan in ti thei zet hian ke chu kapu ko kia ka chuang big tina thian te chu han awlar lara zakhu ma chuan le taya in lalpa ina min hruai te le a han ti chuan chu naupang po chuan phur zet thian a lo chang le ta chuta minglian a chu lo in rolin ani chuan tai te in khuwa hian mi khual an lo kal zingem a han ti chuan chu naupang chuan o kapu mi khual chun lo lut ve fowa an sual thei te mai nia kan khotlang wal te po kutan thlak fo thina kan ran te hi an du hunan kap top zel mai ni an lo kan le huna lo hawang cheu o tia lo chan khau ta ka chuan minglian a chuan te reng mai ani chuan lalin lama chuan min throi ro le ati chuan o le ti in zakhu ma ko ki tanga chukin lalin lampan chuan atlan nala lalin an thlen chuan lalpa le an khopa saltha lian thim ba ka tlangau pa le khon bolu pa chu an lo ti lai laya chutia mel hriat lo mi khualan an mu thut ta ka chuan in en he hoin lal chuan ekhai in waza om khup vele khoi khua tanga lo kal ngei ni le tia lo zo chuan zakhu ma chuan ke hi mun hlui pasal tha zakhu ma kania tia wei thanga han ko zau pa chuan ani hi zong hun ko pasal tha wei thanga ni tin midang chu an minga hril lem lova chuta lal chuan ani tak chu mole in ming te chu kan lo bel ve vio to sin eng ti tura lo kal ngei ni le poi pangte om lovang chu mo a han ti chuan zakhu ma chuan om lo ve lalpa ma se poi ho ngen mu turin i khotlang wal her lianan liama tuara chu kan ron zon ho ni a han ti chuan lo chu meng phok hle maya ava poi thin tak buena siam lo sham turin ka ngen mola tin ril ru ha mel zet chuna kun ngai maya minglian chuan lalpa keini hi mual thuam lampan tura kal kan nia in khotlang walin liama tora wanga in khuaron lut kan ni karin dan chuan ilal na wang khuwa hian heng hal ka poi ho hian lalan shot hle nin ka hria keini chuan kanom chunga chu tiang thila thlen chu kan du don hau lawania kan tana hnok sak te chu keini lu sei pasal tha te hian kan thian fai zel mayang chu a han ti chuan khomoi pasal tha lian thima chu lo tong chuakin ekhaya thukal lam le holam po shema sa hot lova kan lal dem na an ka han cha chu ngot mai chu naupang in ti huai vio ti na em ni a han ti khara minglian ala chuan ngai poimo lo ti riat zet thian lalpa buaina siam chu kan tum lova alo theilo to pero chuan thei top kan chua thina ni an ti chuan an kho pasal tha bok chuan lo changin nawa i tong chu achal tlai phian mai a
tia thip zet hian minglina chu han ena zakhu ma chuan kho pasal tha wei thalam to chulo mel rul chung hian puwa kan nawa khana soidik chiani buina siam tuma local kan nilawa amairo chu nangni angin heng halka poi te hi kan hlau ve hau lawani a han tikhol mai zong lalin chung boruak chu atang ru hle maya chu ta lal chuan pasal tha teu in thulak dan chuan ka ngenga chun tlat mai kei khomoi lalpa hian hlau ka nei ozong love ka khuale tuite him na tur ka zona wang hian anom ang hian ka tha en mai ni a han ti chuan minglena chuan chuti ni chuan lalpa i khuale tuite hian har sat nan tokin naupang te thleng hian an nin zia thun soya tuna ni se i khomi le sa nge main nun na chan thel chu niya chuti chung chuan anom dan angin yen liam zel don ti na em ni tina lo zot let khawa chuta lal chuan minglena chu en wang pa hian aril ru te chuan heizet zong atong ka chuak fel fa in mi thin lung hne thei riau na pai tlat mai ka ti tiril ru nau chung chuan lal chuan tlangwal ka thil tia in rol tur hian tunge moini chia chule kan tlangwalin hliama tor chung changa chuan kalom hau lova amairo chu thil reng kan chunga thleng te hi kan ton bua kani ve fo thina sin tin chu lo renga ani te chu ngai tu em tur po ni lova ka khuale tuite zinga po veng mora in khor pum ve mai mei thai fa nia katan hian tangkaina nei tlem khopasin a han ti le kher ta ka chuan minglena chu sata phat maya munhlui pasal tha chong minga thlang tlarok khopa poi ho nek chep tu fapa minglena hian mei thai le minei nung fa hi angkhat vekin ka ena keima ngei po hi mei thai fapa kani sin lalpa i tong chu adu dan chu makkati hle maya tia a oki han san deuh ta ka chuan lal chu ameng phok hle maya chong minga fapa mingliana moi nia i ming chu kan lo hre thina sin luang hun pasal tham hing thang hel khai lu la tu kha tuna chuan kan mai ding ta sia ma se ka thutuk na hian in lo in rol na tur om lo ve ka khotlang wal hiam tur chunga in that na ero lom thu ka hril chewa nangni ne na buaina nei hi kan du lo ve in tumram chu min pan san ro khai ati me klai chuan an ko pasal tha po chuan lo tui ni ve in kan ta na tangkai na nei lo nun na in chan chu to nu enge moin tia in la khomuan reng chule a lo ti ve khara minglena chuan midang ho chuan mel kual danin a mela chuan athin rim tanani tia hria theya minglena chuan helailal in moi tur hian itla khlot love chuti kara sazulo chigreng mai hi ka kham hle mai ka ti ingamani chuan thola min ma chon ta che ati ta khol maya pasal thalian thimala chuan alo hlau lo na samaya he naupangin hriam lek turin min tur thawa mo khonge kei lungmoi pasal thalian thima hian omdan moi kan zirtir hlak teng che tinaron tho chuak ve ngala chuta lal chulo in rol vatin kalal na in chunga hian boina siam ka du hau lawania ka tlangwal ten an ching hlum vek maeng cheu tin omzenei lo zet chuan an vau ve khang langa wei thanga chuan lalpa i thulak du dan chuan ka ngenga chun hle mai a i tlangwal te hlawa zam chemai mai tur kan ni hlei nem le angam fa chu kan ma hian lo ding ro se a lo ti ve khara chuta minglena chuan lalpa kama thu soi tu khan a soi chu atinge bok thina chu wangin kan kong hi dal lo ula keini po thatakin ilal na wang khuwa hi kan chua sanange chuti rualin hei hi lo hria ula in hlau em halka poi ho te khi
an buzol thlengin kan lu chua dona an lamain tangani vai chuan atur masatur chu he ilal na wang khuwa hi ani ti ilo sereng don nia tia an pasal thalam chuan hoin kapu kaza chain ithil ti dana khan kadem hau lo che ni khuwa le tuite ta na nun na chan po huam ngam pasal than nei che hi kangai sang khop mai che nangang hian inlal hian rilru pu ni sela nok sakin ti em hal khapoi telaga ta hi in him dai to turania tin mei thai te hi an du wang re nga mei thai an ni lawasin lau tha chuan tu ma en sang lovin angkhat vekin aro rel na hnuaya athuma alan eiza thina manjik lo hnai lok te tia manjika chuan ko hnain lalpa hei hi kan lalfa pa nei chunania ani hian mei thai le pachia te ba ka thongmo chung kwa te tan po anuna chan ngamasin kan mi hring pui te chunga hian thu nei na kan nei lova musita in en tleu tur chuang hi kan om love ati me lai chuan an kho che vela an hlau le an ti em la sizol u naw an ti te zinga anau pangzok berokhai le aho te mi som chuang zet chuan laltu la tlangwal le mi puilo pung khom te chu ngai poimo lo ti hriat zet thian ron suki angin lal ina lu chu an ron dil ve me boka heti me lai hian tran tlang la silal nu chuan izol na khu phelang che jing tian khu pa khu ipuyani vai chuan mingliana khu ka pui ve don ani tin an loin nial ve na samaya jing tiani chuan lalnu ka zol lai khu thimai turatan chuan ka phal lawasin tin vui mel puzet chuan han nge na chuta lalnu chuan ani chuan midang zol turi zong le mai don nia anma ni chang mang nge khuan in beiro se tin thu top chu siam mia maya chuti lai chuan beiro khai le lalfa pa te chu hlau nei lo ti hriat zet thian lalina chuan lo lu tin beiro khai chuan lalfa pa hne na chuan i chengrang choi lai chu tu te chu heng mi te yam ni tin lalin chunga midang om ho chuan mel kual dan dana lalfa pa chuan mingliana ko wa pa hian he pa hi abul tum tu chu ni a han ti chuan beiro khai chuan lusei pasal tha keikani in ti chin ho hian in kuang lo in nor tam ta vio mai a han ti muk ta ka chuan lalfanu chu tho tharin in thiar filim chu han tuma chu vele chu poi lalfa pa chuan nang kanu pui tur kha tikhan lo thuro lalin chung hi tu manin chua san tur ani lo a lo ti ve mak maya mingliana chuan chu nula lam chuan panin nula lau reng reng su heng mi te lu ka lak zoa hian idu du nai te kual don nia a lo ti chuan beiro khai chuan mingliana chevel chu ngun zet chuan lo thlirin nang khan kan lalfa panu pui tur kha ikun mor po khan tok hlek suang che chuti lo chu ilu kha kalange don ani tinaron vau ngal khura chu vele zakhu ma chu lo in rolin keini lu sei ho hi khatia vau za mai thei kha kan ni lova kan hnung tol ngai hau lo ani in ngamani chuan i hanin nuai tak takang u miang aron ti ve khau taka chuan beiro khai chuan nui war pa hian i a deuh chu ni lo mo nge nia kho eng mu hi ining to hrim zok le a han ti chuan manji ka chulo tong ve vatin tong kama chu ni huai hle mai a kama hian i ding ngamem a lo ti khau lai chuan wai thanga po chuan i ming hi khwal thu thang wak vela tang chuan kan lo hre ve thina tuna chuan mai chana kanin tong ta ni hi hei chu ka chan pul ani manjik tin manji ka ma chuan alo tla zep ve mia mingliana po chuan han nui su pa hian ngoi teu kati tur hi kan ti photange heng poi mong hang ho hian ka poyan soi ani
han ti chuan lalfanu chuan an ni hi zong chau eng ang ma ula an ne point ek phadon hau lawani khongai takin kian san mai ro alo ti ve sap thunga ole khati chin kha tun thena tan chuan kan du tok le photanga avan lak lo em in ti le ngei dona keipon lak lo ka ti khop mai